Tharang huai sar thil chiang taka zialan vek rem lem lo achung khat laina te ta naril rulo nat pui thei deuh thil turte oma wangin a khuwa ming le veng mi nan chui zon theina turang chi chu thup vek kan han tum dona amai ro chu a chanchin lo hre ve a mi tlang kamatanga lo hre to tan chuan chui zon har sa lo turani tho ome kumsang khat zakwa somkwa panga kum kha ne a khati hun lai kha chuan Mizorama su asual na lian thama thleng khatin tun lai social media le in biak po na thazok kan nei ang te hi kan la nei phalowa chanchin thar kan hriat na tlang lon ber chu radio kal tlanga chanchin thar puan chuwa kha ani deuh maya abik takin keini ang thingtlang kil khor le zuala chuan khovel hmun danga thil thleng chu soilo Mizoram chunga thil thleng ngei po hrelo kan tam khop mai soito angin khati hun lai kha chuan Mizoram chim top le mar top daya thil thleng po ni sela tual thana baka suwa sual na lian tham thlenga om chuan Mizoram pum min ngong hing dot zel mai kha ni a tun lai a zong ni tin deuh thoin in tha thu te tual thi thu te le miruang charani thu te kan hrezur zut to maya angai thatu te point eng he huwa kan ngai talowani ber angai thatu te point eng he huwa kan ngai talowani ber himo hemikum sangkhat zakwa somkwa pangakum hian kan khuwa thil rap thlak tak maya thleng tlat maya chu nu pachunga thil thleng ni in pakhatin thik thuwa wangin anin chunga ngei anu puya ka phluma chumi nuwa chuana ma po in ka phlum zui ve ngalin hetiang thila thlen chan hi engdang wang ni lovin thik thu wang le thudik tok lo mi then khatten an soi wanga thil thleng ani dot thu mai soya mi pu chiat poizia po an nu pachunga thil thleng hian ati chiang vieu ome anu pui chu dot mu hlum mang ngai zong nei pu ani a angai zong ni an soi nu pui thik thu chelu tukin dota vor dara wanga thil thleng ani ti ila afia ber ome chu dot thu chu a pasalina ka hlum tak pasal hian lo hria in a thik na khan amita ti delin angai tu na po ati buai vekani berang chu thu di khani le ni lo lam ngai tu mi alovin tlaya aleng ho chuan rap chunga silaya la thla a anu pui e rong bol lai mek chuan silaya la thla chu enga te chiam angai lova ngai sakpo ngai saklem lovin abai chuan laya vil chhun zom maya chutia ama hnung chhon zonga anu pui thu lai chu a pasal chuan thu thlenga thu chungin a hnung lama tangina ka pa silai mu chu a om bora tlangin anu pui chu ka po chhon lovin a boral ngala tin akap tu pa po chu ama lema ira silai ngula in chuk tuain ain kap zuita a silai mu hian a ir hnuai lama tangin atuk huma aver tlang chowa ani po ka chhon mi alovin a boral zuita bok an in ka na hi ulbun silai kan tiang khani a ulbun silaya mani ira in ka chu thil har ve tak mai tur hi ani ban seife ni angai ngei narin om then khat te chuan silai kaw sai na ke in a chenga atlo peranian ring hloma chulam churin dan mai ani a tu ma in zuk hu le zuk hria tak taka om lem lo tlai e rong bol hun lai in chunga silai puak dur chu thenom khoveng ten ngai ven zuin an nu pa thi sen ne na in chi apia nuoya chuata lo thal deran mu chuan a mu ma satu me che ho phei chu hlawin an rak teng tung mai hloma pachang then khat in lama omrem chang te in chunga ron tlan lutin anu pui zo kha tap saka thulai ani a atluk na lama akut chume ya ro in alo kang chenual man nge chutianga thi na rap thlak chu kan khuwa in la tok ngai hek lo le kan hriat phak china sar thi ti han soi tur mu malfak po kan ngai lova thi na kan to ve te po dam lo na wang le tar chak lo thi te an ni deuh zela chutianga thi na rap thlak tak mai in khata tanga ruang ni chuak tur le ngal kan han nei chuan khotlang min ngong na khop mai khopui lama chuan kan in thenom khoven dan te thenom te ne na kan in lai chin dan te alo dang ta dewa thi na le awan duina to chung changa po bang mai in trom renga khosa thenom te po kan in ngai sak ta me ulowani bera thingtlang khote zo ka chuan thi na hrim hi ami uapana a mithi an omni hi chuan a khopum huapin kan nguai rui ni mai hian hriat thin chu wa chapa thi na rap thlak takin min han deng chu mitin main mak kan te in an thi dan lo rap thlak bok nen an ruang om lai reng point kho chung mi pui chu kan tri deuh hru hlom hian a hriata
rin lok ang nge in ruang om zan lumen zan atang phat in kho chunga soya om zui ta ngal zat mai bok hetianga thachet na tong ma saber tu hi rol thar chuak don to veng mor lamami ton ni in tlangwal ril ru pu chho ve tran to in ti pa ve tranin atona ni a soi dan chuan ruang lumen zan khan kan thian hovin sikul muala kan lenga meite kan chema khohar in lama an hlasak te kha uang thuang le kai lek rong kai lek lek alo sak puin kan hlim ve phiana zandar kuale chan ve pela kan trin dar zui ta ni chutia kan trin tar hnu chuan kan in lampanin ka ho zui ta kan in hia fal deu wangin ka thian te an in lama an pen dar zo hnuwa keima in kan in lampan chuan ka kal zela kalkong ka kallai po in khohar in lama zai thom le khuang ri dat po ka hredeng mai ma se launa ril ru lam ka pulova khatia ma nia ka hongam te kha huai ka in ti ve viau zok kan in kot ka thlenga kan in alu tura kai tren ka han chho chu ka kerek ton tona hian kutvot em mai hian min ron man chot maya nuai lam ka zuk en nak chuan kan kai tren nuai thim chin chi ya chuan mithi an lumen mek te pahni chuan min lo chho en dun hru mai ni chu ka zuk mu dan chuan an mit kha a eng ni mai in ka ria a chan po thim tham jinga khan chiang takin ka zuk mu thei tlatani tin thim via ve ti lo khan an mel kha chiang ang reng fe in ka mu thei loya kan in mu na na ya ka mu chiang boka hai chi an ni lo ti na thil ton hi a soi chuaka hemi zan hian herol thar hi an kai tren atang chuan nuk thla in kot zola po lam chen vel zet chu an nuk tolani ome amang ang au thom chu in chung lama anu in lo hria in bati ne na tlan chuaka anu in awa mu lai chuan engma mu tur lo om to lova ma se a fa pa chu vai vut pathur le anung tolna awanga khabevun pil sen nuai chunga alo thu chuak chu mu a in chung lama hruai lut ta ni chu thil theng ma saber ni zui ta bok hemi nuwa hian soi zui atam ngal nak maya khopumin kan thabar zui ani deuh ber maya nu nau phei chu kho en lai po in ma ni ina om ngam po an om mang bar lo ruang thlak tlaya kho chunga thil thenga om zui le tak nuwa phei chuan nu chang pui po ma ni e rong bola om ngam tak ngial po an om zui to lo ani ber mai ruang thlak tlaya apasal kho har ina alen hlana thla sang tong tu rin khu mi thil ton ama soi dan chuan khatia ruang kan han thlak zo kha kan pa chu khor in lama lut koi ngalin ke chu in lama e rong bolang aya wangin ka hotlang zui ngal thunga kan fa te tu lai leng ru le thian kom ru lan ni to wangin an chuak bo dia ka a ma zan lama thil theng te ka hreve thowa a mai ro chu kan in hi kong bul mai le wal aw lai ni wangin kho en lai na chuan han hlau wak tura omin ka hrelowa keima ompo ka hre lutuk lem lo chutia e rong ka bol pa chuan zan lama kan pa ya ti in meizial ka zial pa boka chutia ngoi renga ma nia ka thut reng la chuan kan room bang henga thut thleng kan hun kan hnung chon lam deuh ma se mit sira ka mu thei deuh sia chuan engemaw phele zau thin he ka mit sirin ka mutlat maya chulam ka han hoi chi mai chu ka phu chiang in ka meizial lai le vai hlo ka choina thleng po ka thlau chiang khop mai ka hnung lam thut thlenga chuan an nu pa in kut in kai ria lin an lo thuwa an taksa chu thi senina luan khat vek ni berin ka ria an nu zok om bor tanga thi sen ron luang chuak zoi le silai mu ina ka tlang na por tuam po kha mu chiang tak kani tin a pasal zok po a ira silai mulu na tangin thi sen a far zoi renga an mel lan dan le an mit meng hoi hervel rimero chu engma danglam na om mi alo chu tiang chuan ngoi rengin min lo en reng ringot mai ani chu karol top topin ka auzui ngal tuara thenom khoveng te ron tlan khomin kan kot zola pen thom le tong nok thoma om ve le khan engtin ngen om zui tak ka hreman to lo an bo zui ngal mak mai ani tin athil mu rap thak zet hi an ina loi lut ma sa te bula alo soya chu thil thleng kho chung mi puin kan han hrele zet chu mi pui nu naw mai ni lo kho har in riak tur tlangwal ji nga nge po phur taka riak zui ta an wang phar to mai
ma se alo theilova an nupa hi nupa rek chau mani se an in puya nge yan ruang chu vui liam an du sia kho har len pui hun chung om vel chu an ina kho har len pui thei turin mi palam chung te an om zui taria chu wang chuan tlangwal ho po kho har ina ria nge ya tul tlat mai sia an hu phur tlang khop mai an hu phur le hlo lok ang nge in ria tir zana tangin in riak tlangwal ho chuan ton an nei ta chia mai renga atong tu hi kan kho tlangwal phan chang le kho har ina riak zinga po a upa berani nge nge athil to na soidan chuan zandar som pakhat vel khan kabianga hian engemaw thil vot takin min ron si ka wangin ka phuzoka ka har chiang khop mai chutia ka han har chi achu ka hmai zon te a hian hnai em ema ka hnar le a hnar in silek le ka hnaya anu pui zo khan min lo chuk mel run mai ani chu ka phu chiang boka tho chu ngal mai ka han tuma ka om bora chuan min ron nem mule nokin chutia akuta min han nem na te chu vur tlanga inde ang chi a hi ani mai a vot em maya ka tak sapum chu amur chuak ngal vek ni berin ka ria ka om bora nem bet chung chuan min ron chuk bing ura aka tang chuan thil enge morim chezet zet hi aron far thlain ka hmai bora hian min far tluar mai sia ka hlaule mang ang lutuk chu aw ngek ka han tuma ma se ka o chu ari thei reng bok si lo chuti na kalai chuan ka kere ka kut pani hian min ron man le chot mai ani chu ka thei to patran khoin ka han leng zui vaka chutia ka leng vak chuan ka bulamu pa mong tama chuan ka tlo fu ta hlawa ani churang takaron harin ana aron ti rual chuan min bo bet tu te chuan bo zui ngal maka mu turan to lo reng an mel chiang takin mulo maila kan mi thi te nu pa nge kha ani ti chiang takin ka ria mi hring pa nga yan ni lo zia po chiang takin ka ria tangwal zinga a phan chang pol ni lo nga ti la chuan a zan khan kho har in atangin ka input chuak nge yang ti in a soi chuak le a chu chau ulo po kho har in riak zong in khoilaya tanga lo chuak nge ti an riat lo in chunga om hreom khopa ui rum te in soi le thom siam ti vel chu soi chon tura tam maya ma se a top kharna tan he in lua zui tu te thil ton hi kan soi zui don ani hetianga an nu pa rap thlak taka an thina in hi anu le pa ten ti ra le mo emo an phaltat lo wangin an fa u ber in ani wang te po anianga apa in he in hi chu ka fapa karilara in ama kut koi nge ya asakani wangin ti hian lu atun om lovani poin ama chiatin chia sela khotlang ta na nok sakani huna kan riat chawang atia wangin ading ve tarenga heti hun la hian kan khuwa private middle school chu eideta an upgrade vel lai takani wangin zirtir tu thar kan khuwa pathum lai an ron oma then khat chu chung khat laina nei sa te an ni lain an zinga pakhat zorama chu beltur mumal nei velem lowani wangin VCP te ina ain ngat phota ama hi palian thel thol ni in a huai sen ve fe ani ti chu thil theng eng ki ma hriat vek nuwa po khan kan khuwa in ruak om chun le doi deuh te chuan a omna bor po an tlo ngam manglo nupa an thi na in ngei mai chu a lua zui ta ni he in nei tu te chanchin po eng kim hrelok sa vekani nge a chutianga a lua lui ngam chu mi po in makan ti in huai an ti hlom khop maya ama nge in a soi ka hriat chu ke chu mi khual kania a hriat po min hreve don hleinem chu baka an nupa an khosak na hun lua lum lovari ral mai tur ka en kol sak dona an thara volo chambang ani poin an lom zok khopang chu atim maya ma se arin ang le be se yang chu ani chi big lovani ang kar khat ba ka lua thei ta big lo VCP te in lama ain son chole ta a chan ama soidan chuan khatia ka hanin son lut kha azan khatna kha chuan engma har sat na hran pa ka tok lova sazu thom hria tura om ti mai lo chu thom dang po ka hrelo tui takin kamu hil maya karin ange in engma buaina ka tok don lovani hi ka ti mana ma se azan hi na alo thleng chi a chu a ma zan nen kha chuan dang takani khuwa athim tran tia tang khan in chunga khan tu emokal kual reng om ni om tak hian ari kual thiap renga in chung lam en fi in voi thum lai po na ka chuak nge a
a thawm chu mi hring thawm tiat zawng ani hau lova mahse thawm siam tu chu om ngei ani rangva nia a thawm pawh hai chi ani lo voi thum ka chuah hnuah pawh thawm siam tu chu ka hmu thei si lova ran nung te nau deuh engemaw nih dawn hi ka ti tamai maya thawm chu om zui deuh renga mahse ka beng khon duh tawh lo zanria te ka ei fela zanri ei kham ka eina thleng vel ka sil fai lai chuan mak deuh mai hian ka hnung lama thil engemaw han vei thuak le min ron kalpel thuak tuan om tlat mai rang takin ka han le hoya chuta chuan pindan luhna puan inzar che pheidal lai chu ka hmu man rang takin ka thleng sil lai chu ka da pindan lama chuan ka lut zui ve ta ngala pindan chung ka valu rual chuan mihring kan han kala kan ke kan khai ka nga ke hnuai lang chiang hian bangmam thalai reng renga chuan mihring lut tlanga kal liam tur lai a ke hnuai chia hi ka va hmu man ka hmu rual deuh thoi na pil ngal mak mai bok ka thil hmu le hriat te chu mi in an soi to le ka lo hriat to sa ni wangin lo lui tumin e khai min ron tlo ve ta ni mo hei omna tur mu mal nei lo ka ni sia in le lo in nupa in khosak na hmun hi amoi chiat mai lo na tan lu lum tuan omangai sia ka ron lu ani hi a in ti boi lo zong le in hmu mo lo zong in khosang u khai ka han tingota ka thu soi chu an hre thiam ve te po ani ma na an re zui diak mai ma se ka thu soi te chu an lo hre thiam o kong lo hun tha zok an lo ngak mai lo ni zan mu thu na lo thlenga ka han mu chu ka mu fel or ti atangin ka khum chu an ron soi trana atira chuan lira nge mo ka ti zoka ma se a in puma che lovin ka khum chi a che ni ti ka hriat chuan ka tho wata khum hnuai lam ka han bi nak chuan in hnuai lam atangin kut kiu chin chung lam chi a chuan ka khum ke tin mai chu vuanin an lo soi ngek mai lo ni mu man tok sia an khosak dana chuan minti hlawa minti thlabaran tum ni in ka hria in ti pachangin mut ka du to min kian san ro khai ka han ti le ngata ka mu zui le tabok chutia ka han mu chu rei po ka lamu man lo khum mong lam dar thalang chana tanga mi pahni in chung lam ron bi aron kun chu ka mu zui le ta a ka mu tir chuan mi hring pa nga ye mo ka ti man hiala ma se ka han en chiang dewa dar thalanga lang dum deuh ruau sin a hmel chu adang var pu apa chu ba ka an taksa chu thi senina bo khat vek ni in ka hria a zana han tlan chuwa riana tur dang han zon kha atlom thlak ria win ka hresia ka thil hmu le hriat te kha a ma min lo hril lok vek to wangin chu ti takin min thong lo na a mi hring pa ngai tan chuan lo chi po ni lo chin khat ma ching lovin chu mi zan chuan ka tlai war ta thaka chu tiang chuan ni thum vel chu che dan sang in an che a in hnuai lama room thom le thom dang an chhuat tuma oma a chang le a hiat tu hmu tur om si lova pindan bang ron hi arik vak chang an neya tin bungbel laman khoi zana om boka an the tlari room zel ma se va en chuan engma bel tla hmu tur om ngai der lo thunga khatiang kara khachuan mutmu kan tu lo zantin don ni in ka hria ka in son chuak ta ni ti in a soyani mithi tharau ka hmu chiang khop mai thu sei tak soi tur po ka nei lem lova ma se he ka thil ton hian thla an lo doi wang le ngai bel wang mai ani tia an hmu ve lo wanga mu tu te dem le doi zep thil mak mu thei bik riau anga chu tu te tan mi hring hian kan thi hnuwa thla kan nei thenge yani ti fian atan ka han soi ve reng tiang kum sang khan zakua somkua pasari kum kha ania chuti lai chuan kan then om chi a hian pitar dam lo om thin nge chuti lai kan then om te chu an pitar thi hnuwa aizol lama an pem thladai ani chuti lai chuan rol thar don uai to kan ni ve to a pitar dam lo ka han tingot na a ama kha a upato hrim atar chaw to ani deuh ber jok ome a thut chuak pe to lova ni leng in amu a azun chua thu hla le ek chua thu hla a po pomson zel ngai to ani
chu tianga chak vak lo to takania wang chuan a chung te point an chua san vak ngai lova tu emot talin an ompui ram thin ni khat chu an chung ko nu ber chu school lama lunch break kan nei lai inaka holai takina ron lut zoka keima chumin ron bia in kanu te na ka vakal lok dona ka rei lowang ipi somin lo ngai ven sak deu te o amu hil me ka thom te alo nei lem lo chuan wangai sak lu tuk pho ngai chuang lova thoma nei ro chuan ilo valut mai don nia tin man mo ang reng tak hian min ron hrila keipo chuan ole tin ka lo chang ve maya akal liam zui ta ngal chutia akal liam chau tia chuan school lama kal le tur kan i wangin kan in chuka kala an nu ber lo ho hun chu ngakin pon dai hlema chuan ka lo thu a aron thlen ve le kal ngal mai tum kani chutia ka din atanga rei lo te a chuan kan thenom te in hnuaya chuan pitar pakhat thil zong ni om tak kal kunda da hi ka zuk mutamaya in hnuaya chuan kal kualin enge mo zon nei ni om tak hian leilam chu akutin alo thai le zeu thina chu tiang chuan in hnuaya chuan voi ni voi thum vel lai chu ave kual manin ka hria chu tia ka en reng lai chuan leilam bia akunda da chu aron hoi chuak ta a kan thenom pitar khuma mureng to kha alo ni reng mai ani chu a mele alandana engma danglam na lova lau tur omang poina heklo aron hoi chuan nu loka chuan thingkhon phen lama thil zong ni om tak bok chuan alet pheile ta chutia thingkhon phena alu bolai tak chuan an nu ber churon hoin kalu hole to kalome o atia keipo chuan kalu bu ngatin ka kalsan zui ve ta ngal mai bok ma se thui ka kalman lo an nu ber chuan ring ang reng fe hian min ron awa hei ipi hi alo boral derani hi mi I mu apiang ron pun thuai te aron di tamaya an nuwa ka hriat le dan chuan khatia an nu ber ron ho khan an pitar chu akhuma tanga chua ta lo tla mu in chua ta alo thi fel der to azuk mu taringot mai ani ome anu te in lama akal chung kha minute tamani hau lova khami chunga in noya ka lo mu kha tunge ni ta angle a mel kha ka mu chiang si ma se alandana chuan khati lai vel khan ala thi em lo ni po in noya chuan azuk kal pe don hau lo ti a chiang sareng mai bok chu ti ani si chuan in noya pitar ka mu kha a thla nge ti na ani a hun lai khan hlauna pakhat ma ka nei mi alova ma se thil zia ka han hria chian hnuwa chuan katana hlau tur om mi a si lo kha ka hlau zui tak tak mai ale chuna po rei tak chung ke ma in kan ina ka om ngam lo pha nge ani kha thil ka mu tang khan thla te hi chu an lo om nge ye an tharau pathian hne ne mo shem huna kal tur an tharau kha ni nge ram huai ho an ma ni angin anin ti dang lam jok ti phei chu engma ka soingam bik lo ma se thi hnuwa an ma ni ang chi mu ba ka thla dang chuang om do nem ni